Ole ngai thatu te che bai le fe kule man lai hun rei to taka khan ekheisia ramro pui taka chuan pi meki te chung kwa chu ramro rel na ami challang tak zinga mi an ni ve a an hausa in mi za an kai hle a chu wangin an fanu nei chun Sophia po chu no pangwan ni tak ani renga adu apiang chu ol sam takin anei zel ani ber mai ani chutiang ang nun nuam tak ani awang chuan Sophia chu hlimvia om tak ani lain athil nei te chu aning zung zunga anu nanguin a hlim lo hle a in khwalim na thil chi sang sang te chu atira han hlimpui viau thin ma se aning le thuai thuaya eng angaman to le thil lu po ni se adu to lo china chuan a hnol top mai thin ani pi me ki chu anram ro rel na ami poimo tak ani awangin Christmas ni alo thlena piangin mi te chuan ti lom tumin antlun na sa thin hle a an ina kalin thilpek lu tak tak te an ken sak thin ani voi khat po Christmas ni alo thlen chuan mel shiat lo pa pakhat chu pi meki te nu pa mu tumin an ina chuan alo kala ma se Sophia chu ama chawin alo in khwalem meka anu le pa te chu an lo om ve lawani Sophia te in na thok tu putar chuan mel shiat lo anin leng hne na chuan Sophia chu a mel shiat tira pi meki te nu pa fanu nei chun ani thu te a shilta a in leng chuan nui var var chungin Sophia chu a han bia a hey Sophia no pang fil tak ini don hi Christmas thilpe ka tan eng thil nge idu I thil du apiang chu ka penge yang che ti ka intia me ati a anin leng pa in thil pek thatak pek atiam awang chuan Sophia chu lom vak mel po in alang lawa anin mel sok ma maya chu thu chu mitam takin kumtin Christmas ni apiang in minzo chia thina ni du ka nei po ka shelawe I du apiang min petop mai ro ti in alo changa anin leng pa chuan nui ha khak chung hian thil ro pui ta kha ani chu mole ma se ka pek tur che hi chu a special big hle don ania o I hlimpuin I ngai na hle don ani ti ka soingam sakani a han ti le a ma se Sophia in alo don son dan chuan ati shil hain nuam ati lo hle a chu thu chu a soizo rual rualin a chuak ngal wang wang mai ani anin leng pa a hota ka wang chuan Sophia chu a thoveng sota chumi nu loka chuan anu chu abula chuan alo kala ka fanu I omanuam chi alawani mo eng thilin nge ti boy chi a ti in azota Sophia chuan kanu mi chi sang sang an local reng mai hi kaning tu ani ka thil du min zotin Christmas thil pe ka ta na min pek tur thu an soi zia boka an mel mu reng le zo na ngai don reng hi an ne om ka ti tak zetani ti in alo changa pi me ki chuan chu wang chu alom kan mu du mi alo ni pumpel dan tur kong kan zong sham sham thina lom an hne na changa thamna la kha kan du lawani ti in Sophia chu ashila Sophia chuan alo soizom vele ngala kor tharte in kwalim na tur thil te ka thil du min zo nan ka hun zong zong min khoral sakmai don alom kanu enga tinge mi te hian Christmas hi anlom em mai le katan chuan adang lamte chiam na po ka shi silawa ti in anu hne na chuan asoi le a afanu thu soi chuan pi meki chu atilungai hle a Sophia ne na Christmas lutzia shatir hi thil har sa tak chu ani hi achan chu thil engkim anyang narin adu apiang anei chi a chu wangin Christmas hian atan omzia anei lawani engtin nge katiang o ti in angai tu rau rawa ti chuan ti dan tur thadeu mai angai tu chuaka Sophia ne na chuan Sophia biakina kal turin in siam ro le ila shiat ngai lote I shiat bel theido na lom ati a Sophia chu no pang lulul tak an awangin ati ra chuan biakina kal chu a pe lovin anu chu hnial a hantum zeta ama ero chu anu pi meki chu nu strict tak an awangin a hnial reng thei talawa atopa chuan anu thu chu oin adu angati chu atum le ta thawa anu fa chuan biakin lampanin ankal dun ta ani biakin bula chuan thu in Sophia chuan anu chu angak meka chuti lai chuan ama kum angrual vel mei cheno pang re thei mel tak chu awa mu a
chu me cheno pangte chuan polai takin mi te chu abikwal vela athom no hak te chu hlui hle ma se ama chuan hlim mel aputla ta wangin amel mu chu anuam hle a biak in kota ding mek nu pakhat chu me cheno pangte chuan awapana ane na chuan kapi in cha em har parikania in thil hlui in du to lo laman tlak si te min pek tur in neim min pe ani chuan kalom ngotang ati a har pari thu soi an sha chuan nu la walai takle afanu nula chu an hanin ena an pani chuan musit mel takin har pari chu an nui vela nu jok chuan khoilam no pangre theinge ani le Christmas ni atan thil hlui min di lamo enga tan nge mo ati le ati a afanu nula chuan har pari chu a hawa heta tang hian kalson thuaite chanpui theina che kan nei love alo ti hmuka har pari chu an chanpui du lo mai ba ka rin hlel mel takin an ena an bo du hial mai ani ti chuan tu man eng ma an pek du lo wangin har pari chu lungai tak chungin biakin bula tang chuan akal son ta a chung thil chu sofe chuan a thutna tangin alo thlir renga makati hle a eng thil nge muningai le enga tinge har pari khan mi te ne na khan thil hlui adile nupa khatin asoi ang khan mi du to lo thil chu amang tak tak do nim ni ti in angai to a chutia makti taka alo omlai chuan anu chu alo thleng ve to a anu ne na chuan athil mule sha te chu alo shil ngal zung zunga pi megi chuan har pari chu alo shireng to alo ni a sofe ne na chuan har pari chanchin asiat ang te chu ashil ve ta a Sophia kashia alom har pari chu no pang du om le fel tak ani a ni tin biakina chung trai turin akal thin ani voi kha chu thutlenga kathil ken ka thengil pala foodlet nei mi alovin har pari chuan min ron pele le thlapachin ti in asoita a Sophia chuan anu thu choi chu ngun takin alo ngai thla a anu ne na chuan athil tum chung changa khan rin dan turpo ka shelo hetiang hi ani theyangem o an chung ko an ri thei em awangin mi thil hlui te kha an man turin adil anyang a chutiang chu ani ring ve em kanu ti in anu chu azota pi meki chuan chu ka she thiam bik chia lawani har pari chu no pangrin omle ma ni inwong fel tak mai ani a eng anga ri thei po ni ma se mi ne na tangin thil eng ma alangai lawang kan shiat ve lo chan thatak a nge ka ring tlatani alo ti vele a Sophia chuan ani chuan kanu naktu ka hian har pari chu zui ru ila eng thil nge achunga thleng shiat kan tum don nia kanu min kalpui ro o khongai takin atimol mola Sophia in angai ven em awang le shia chian achak em awang chuan pi meki chuan Sophia du anga ti chu arem ti a Sophia ne na chuan o le acha e ma se ka thu i oi via wanga yang o boite ati a anu in arem ti thu ashila wang chuan Sophia chu aphurin ahlim em ema anu ne na chuan te reng mai kanu kalom lu tuke I thu oi tur chuan ka intia me ati zung zunga atu ka chuan ko po ngai lovin Sophia chu a in pe ma hle a biakina kal tur chuan anu chu somin anur sek seka aphur to hle ani biak in an thlen chuan pona chuan thu in har pari local hun tur chu an lo nga ka reipo an nga ma in har pari chu alo thleng ve nga la Sophia te no fa chu an biru fata har pari chevel chu bang phe na changin an lo thlira ahmani a ati ang bokin har pari chuan mi te hne na an thil hlui chu adil le chanta a mi te chuan musit mel takle rin hlel mel takalo enin engma an pedu le talawa ma se mitlem te in an thil man hlui tlem te chu musit mel tak chungin har pari chu an pe ve ta shama ama ero chu har pari chuan lim mel takin lom thu alo shil zel ani ti chuan a chau to em awangin har pari chuan thut ha chol tumin thuthleng lama pana thutlenga chuan ipte changkang le man to mel tak chu alo om reng maya ipte chu ala a anei tu mu tumin a han hoi kwal vela ma se tu ma a mu lawa wangin ama chuan a chong bol mola
o he ipte chu aman to hle don ani hi tu thlau nge ni ang o ati a ipte chu a han en chiang dona achunga tang chuan rangka chak poisa alautla a o he chu rangka chak poisa ani reng mai atam em mai le ngal a thlau tu chu alungai hle don ani hi awai hian ka pek le vek angai ani a ui ve don mai ati a chumilai tak chuan o a she thuta heta hi a ome ka muta karin dan chi ani ti in ahmani anu pakhat a mu to kha alo tung chuak mol mola Sophie chuan shil hai mel takin alo ena nu chuan a soi zom zela kha ka poisa be kani kha nangte khan ilo ru ni mo atile sata afanu nula khan alo soi zom vele ngala he no pang hiruk mangani hi kanu poisa be ka ru ani ente u poisa po alo chian me kani hi ati vele a midang te po an lo kalbel zela an zawai chuan thu chiang hria tum ma salovin har pari chu thil rutua an pu thlungal veka musit takin an chung khuma me cheno panglai na tom tak har pari chunga chuan khungai na an nei mi alavani achunga thil thleng chuan har pari chu a thongin a hlau thong hle a abul vela nutling le patling rual chu a han en kwala nilo kanimi alavania thil hria chual pal a omani juk manga nilavania atia do ta an pu awang chuan shi omati in amang ang hle a lung che min a chap ta hliam maya in soifia atum ngial chungpo in an oi sak tu tlat si lawa puitling rual tam tham tak chuan an ko ron luai maya ni chuti lai chuan Sophie le anu pi me ki chu an local chuaka an vai chuan an lo en chapa Sophie chuan khongai takin du tok te u har pari hi in ngai dik lavani kamit nge in ka mu e aju ka nilavania thu she tuwa po ka changa me atia pi me ki chuan alo sei som vele ngala ni e ka fanu hian asoi dikani thil engkim kha kan lo mu ani thu thlenga poisa bek lo om kha har pari hian achar mai chawani chu mai chu ani lawa a thil char chu nei mai po tum lovin ati bo tu zon chua pe kirle atum zo kani aju kani lavani ti in alo soi vele a pi megi chu anram ro rel tu ji nga mi poimo takani ti an hria ta wangin mi hausanu le afanu chuan engma an soi zui ngam to lawa chulai muna midang om ve zong zong po in pi megi tenu fathu soi chu an lo oi ngala diklo taka har pari an lo pu ma ya wang khan an in chirin ngai dam an dil hloma har pari chu ruk mang ni lovin no pang fel le rin om takani jok ti an she ve ta ani ti chuan thil ni na tak an hria chian hu chuan mi te chu an kal son ta veka mi hausanu le afanu sual tak te chuan soitu reng an she to lawa an thil ti awang chuan an zakin pi me ki chu an hlau hle a har parin an poisa bek a pe ki le nu chuan ngoi rengin an kal bo ve ta ngalani chutiang chuan Sophie tenu fa chuan har pari dikna chu an hailan saka har pari chu a hlim hle a Sophie le anu chulom thu ashila kavan lom em kapi kalom tak zetani atimol mola Sophie chuan Sophie kani e ti in hlim takin har pari chu anu iwarwara har pari chu no pang hlim theile chian kom thiam tak ani a reilote a chuan Sophie po chuan angai na ta em maya an pani chuan an in fiama an ti a an in kom ngein an hlim dun ta em maya ni thil hlui la khom tu te takte iti in har pari chumi ten an ko thina adin mundik tak hriat an du awang le thil hlui ala khom thin chan chu hria chian an chak em awangin Sophie tenu fa chuan an in thlengin an zui hota a khopui chung mun kil khor taka chuan har pari in hlui cheto tak te reu te chu alo om ve a har parin mi thil hlui ala khom sa te chu Sophie tenu fa chuan a in chunga chuan an thiar lu puya in chunga an valu chuan an thil mu chuan Sophie tenu fa chu a thong na sange mai a in chung te reu te a chuan le khabu te kor le phei khok te le in khwalem na thil te mi ta hlui ala khom sa chu uluk taka thle felin alo rem dal mai ani Sophie chuan har pari in chung chu a han thlir kwal vela har pari nena chuan nangma chau le ngalin heng thil hlui zong hi ila khom theiamo
atam hle si a engtin nge iti theju ti in makti ti hria takin azota har pari chuan nui var chungin Sophia chu alo changa oni e helai hmuna hian ka hon khom zela ka thliar sang le a ala thadeu le mantla ngei tura ka ngai te chu ka suwaya a chetlai te ka thui thale thin ani ti in azoya har parin uluk taka rem do kan chunga savalem chu Sophia chuan awa mufua makati in tha ati hle a har parin ne na chuan amoi hle mai isiama mi heng thil te hi enge ni ti in azota har pari chuan lekha khong manga ke ma nge yin ka siam ve kang hlai lem le Christmas ka turani kha ti in alo changa Sophia chuan ma ka ati le ta hle a ma se enga tan nge iti a ti in alo zot le a har pari chuan nui sang chungin fasha chomna ina no pangte ne na ka pedona ni he Christmas lom taka hian antan ti theidang ka nei si lawa heng thil hlem te ka khon khom mang hian anni chu ka chanpui ve don ani ti in Sophia chu a shilta a Sophia chuan makti mel tak hian chutiang chumo ni a tun thleng hian kalosiat ve dan chuan Christmas la ya midang te thil pek chu puitling te chau ti tura kalonga ya chin ati a har pari chuan Sophia chu alo chang le fata chu adik lawani Sophia no pang kan ni emo kan din mun chu eng ang po ni sela Christmas alo thlen hian midang te chunga hmangai na lan tirin du sakna thil pe kan hlan thin turani ke mani ang no pang te po hian kan tum pho chuan mi te kan chan puin midang te tan thil tha kan ti ve thialum ti in Sophia chu a shil le ta a har pari thu soi chuan Sophia ril ru chu an he hle a amakin ngai thla kan mom hle mai har par lekha khong manga kang hlai siam dan le Christmas ka siam dan hi min zir tir ve thengim siampui ve che ka du ani ti in phur takin asoya har pari chuan o le te reng mai ka ti dan zel hian ilo ti ve don nia min lo en ro le ati a chumini ni leng chuan mei chenau pang pani te chuan na an thok du na lim takin an ti pa boka chuan pi me ki chu atilom hle a ka fanu hian zirlai thatak azir mai ba ka thian thatak achar bokani hi engthil dang nge ngai to chuangang ti in hlim takin angai to a athil to na wang chuan Sophia nun chu adang lam ngei don ti asia a alom hle ani atu ka chuan pi me ki chuan aming than na mangchang ka in midang te a fui phura fasha chomna ano pangte tan mitam takin thil chi sang an ron tho khom ta cheu maya ti chuan tolai lirin a phur thei to ka tam chu fasha chomna ina chuan an va peta ani fasha no pangte an chan pui nu chuan Sophia chu a hlim hle a anu hne na chuan an muam ti ro kanu chuan har par hi no pang fel takani iti vm ati a pi me ki chuan ti te reng mai ka fanu chu tu po indik anti ang chu ti in alo changa Sophia chu hlim takin atong siam jela kanu thil pakhat dil che ka du a kor thatak tak la hak manglo le in khwalem thil tam tak ka man ngai manglo te ka nei chawa thil da khom na a kan da mai tho si a chu wangin fasha no pangte pe ka du ba ka thian nu te reu te mir thei te venga cheng har pari kha pek chen ve ka du ani irem ti em kanu khonga yin min pui ro o ti in atong mola afanu tu chei chuan megi chu ati hlim hle a o le te reng mai boite tuna chuan Christmas man dan tur dik tak le a hlut na ishita alom vo ina la hian midang te ne na kan mangai na lan tirin thil pe kan sim don nia atita a Sophia chuan hlim tak le phur em in anu chu alo changa kawan phur to tak em kanu Christmas hi alo ro pui tak zetani hi ka ngai anga nin om kha alo ni mia alo mai tuna hian I chan nga lang miang ka ngak thei to lawani ati a chutiang chuan har pari atona wang chuan Sophia nun chu ain thlak dang lam chiang hle a chumi kuma a Christmas man chu atan chuan Christmas om jenei le a thengil ngai to lo tur thil alo ni ta ani ole angai nom hle mai tiru keini po injir tur tam tak kan nei ve ani kan ma loka Christmas lo thleng tur hi kan ngak lel tlang hle to ome engtin nge kan manang ti lo inzo tila
har pari ang khan kan ti thei tu ka pianga midang te chan puin mangai na lan ti rila ke ma ni chau in ngai tu alovin chan pui ngai te chan puin midang te tan thil tha ti cheu kan tum don ya o chu tiang ani chuan Christmas ani na tur ang takin kan mang don ti na ani a min mangai wanga kan tan khovela lo piang Christmas kan man chan i swapu in mu nom min ti in alom hle don ani